Kan lungawi lohna kan lantir ve hi kan tih tur kan tih ve theih tawk a ni a. Dan ang taka sorkarin a kal chuan a kal tlangpui luih chuan keini hi chu tap leh mai tur kan ni tih kha kan sawi duh a ni e. Hripui len lai chuanin Khuangchera kan nia hripui len tawh lo chinah chuan kan ni leh thin si lo hi a na kan ti a ni. Sorkar pawhin mi hriatthiamna te neia mi an duhsak ve kan beisei laia direct recruitment rawn chhuak hi kan lawm miah lo. Sanghnih 70 hna laka kan tling lo hnawl kan ni kan rilru na lutuk khan tuna kan CM ni ta hi kan hmu a, ih kan sorkar hunah chuan Keini chuan za za seniority in kan la ang min ti a, marawh chu hei tunah an rawn sorkar hnuaiah ngei mai ih direct recruit tur chuan an han ti leh ta ngat a, ih keini ho chu dan lo a lak tiin min han chhuah leh ta a, hei hi kan rilru na em em a ih. Aw kei hi Jailer Hmaki Hmar ka ni a tuna Mizoram Contract Health Worker Association an president ni lai mek hi ka ni a vawiina hetlai hmuna kan rawn kal khawm chhan chu Mizoram sorkar ina health worker regular post za a lak turah khan advertisement kha direct recruitment in a rawn ti chhuak a hei hi keini Mizoram contract hnuaia N_H_M a lo thawk tawh te hianin Mizoram sorkar tana rei tak kan lo thawh tawh naah hian keimahni tan hianin seniority base a kan luh ve theih hi sorkar ah hun rei tak atang khan kan lo nawr tawh a keimahni minister kan health minister ngei pawhin forty sixty tih te min lo sawi hmuh tawh avangin khatiang anga min rawn tihsak beiseina nen khan kan lo nghak a amaherawh chu advertisement a rawn chhuak a hundred percent direct recruitment tura an rawn tih chhuak hi kan ah sorkar lakah kan lawm lo a chutih rual chuanin a hmaah Mizoram sorkar tana lo thawk tawh kan nihna ah leh hripui len lai zawng zawng pawh a a hma tawngtu keimahni mai bakah kan chhungte pawh dinhmun hlauhawmah hial kan lo dah tawhna te kan lo thawh tawhna te ngaihtuahin sorkarah hetiang ang hamthatna kan hmu lo hi kan rilru a na a tin tunah hianin health worker kum sawm thawk tawh hi kum sawm chuang thawk tawh hi mi zahnih sawmkua lai kan awm a. Kan vaiin NHM a thawk hi mi zanga dawn kan awm a, chutiang ang laia sorkar ina hna a lak tura keini NHM a lo thawk tawh te mi hriatna leh kan luh ve theihna tur engmah min siam sak lo hi kan rilru a na a. Sorkar hianin tuna post za a lak turah hian keini NHM te hi a tlem berah fifty percent tal min siam sak a, direct recruitment a kan luh theih dan tura min tihsak tur hi na takin kan nawr a. Chuan ka sawi leh duh pakhat chu tunah hianin kan senior zual te hi regular pawn lo lut sela sorkarah Kum nga kum ruk bak service nei tawh lo hi tunah hian mi tam tak kan awm a, chung zawng zawng hmuh kana 100% direct recruit an rawn tih hi hriatthiam harsa kan ti a ni. Aw kan hmu thei lo a, keini chuanin OB chin tal hmu turin kan bet kan demand a, amaherawh chu khi lampang atangin mi pathum bak luh min phalsak loh avangin OB chin kan luh theihna turin tunah hianin kan han thlen mek a, an thu leh hla kan ngaichang mek a ni. Aw vawiinah hianin kan demand te leh ih CM te nena inbiakna kan nei lo a nih chuan tunah hianin hei member hi district OB leh Aizawl a thawk te chauh kan la ni a nichina ka sawi ang khan member hi NHM a thawk pawh kan tam thawkhat a thingtlang awm te nen kan inkoh khawm ang a ih hma hi kan la chhunzawm zel dawn vawiin hi chu a tirna chauh a la ni. Aw ka hming hi KC Lalchhawntluangi ni a mihring kumah chuan kum 44 kan lo ni ta a chuanin. NHM hnuaia kan thawh hi 2007 atanga chhi March ah kan lut ta a chuti nih chuan kum 19 na kan hmang mek a nih chu kan thawh hun chhung hi. Ani chuan tuna sorkar in hma lak a tum dan hi in tan a tha lo viau tihna em ni? Keini tan kum kum over kan ni tawh ta a, a senior zual tan phei chuan a tha lo viau mai pawh a ni lo a, a tha lo tawp a ni. Mai a chhan chu tunah hianin 100% direct recruitment a nia chutah chuan dil pawh kan dil thei tawh lo a keini kum over chuan exam pawh zuam teh reng ila exam pha lo a dilna atangin kan tla nghal ringawt a sorkar tan kum hei leh chen kan lo thawk a kan that lai hun zawng zawng ne tin ih hripui len lai pawhin keini chang ni lo a kan chhungte thleng a dinhmun lo awm a. dahtu kan nia a ral hmatawng kan nia chuvang chuanin helai hmunah pawh hianin ihh theihtawp chu sorkar pawhin mi hriatthiamna te nei a mi an duhsak ve kan beisei lai a direct recruitment rawn chhuak hi kan lawm miah lo. Ka hming chu ram nghah mawi a ni a, sangkhat zakua sawmkua pakua khan RCH hnuaiah kum contract in ka lut tawh a, tichuan sanghnih 23 khan naute ka nei a, fa ka nei a, nau neih chawlh kan nei si lo a, chumi avang chuan min rawn ban a, sangkhat 27 ah ka zawm leh a, 27 March ah. Tichuan chuta tang chuan ka la thawk ta ngar ngar a ni. Tuna kan hotute leh kan ram roreltuten kan chungchang an rel dan hi kei chuan ih mi nupui nei a, an lo upat hnu a duh lova nula tleirawl zawk melh ang vel an ni ka ti. Senior zawk te mi hmangaihna leh an duh tawka an chhawr fe hnu duh lohna an lantir nasa lutuk hi an dai an rorel dan hi a lawmawm loh lutuk ka ti. Ram leh sorkar tana theihtawp in chhuah tawh hnua inhnawlna angah khan in ngai tihna a ni maw? Ngai khawp mai hetiang chu hun tha beiseiin hei leh chen hi a thim a var thlu loin hna kan thawk ve a. Mahse, ih tuna an hna lak turah hi chuan min hnawl chiang khawp mai. Ni leh engtia hma lak zel nge in tum? Seniority a min dah lut thei heti he mi tuna mi za fresh a an lak turah hian NHM hnuaia senior zual te tal pawh min lak luh theih loh chuan a theih chen chen Kan theih ang tawk a, kan theihna chen chenah beih kan tum. An khawngaihna kan dil tak meuh meuh a ni, senior zual te hian. Ka hming chu Lalbiak hlu a ni a, ih hruaikawn ka thawk ka ni a, hei tun hna lakah hian kan tan chance a awm tawh lo a, chu bakah 27 ah khan kan lut a. Tichuan 27 March ah kan lut a, tichuan hei kan kum a over chho mai tan der a, tih ngaihna awm lo sorkarin direct recruitment a hetia min tih hi ah kan tan chuan chance a awm tawh lo a, enge khawngaih a chance kan han dil pawhin an rem ti thin si lo a, chuleh computer certificate te an demand a, keini thingtlang kilkhawr motor pawh luh tawk tawk na tang chuanin. Computer certificate kha a ngaihna awm lo, nei ngaihna awm lo. Chawlh a hranpa zir hun chhung chawlh min pe phal tawp a nih si loh chuanin chuvang chuan hun awm lo. Chu leh kan han dil thin a, DPC thu lo hi min ti chhen mai a, kan hotuten min ti fo mai a. Kan appointment order ah chuan DP on the recommendation of DPC tih a ni. Amarawh chu hei hi rintlak a ni lo e an han ti a, kan hruaituten Department ah file te pawn han hai a, amarawh chu a awm tawh lo, a awm tawh lo a ni. Thil rei tawh a nih vangin khang file kha dispose a ni mahna. Chuvang chuanin kan tan chhan ber chu kan appointment order a ni leh kan joining report, kan joining na lehkha kha kan tan chhan ber a ni a, khatah khan Kan appointment order ah hian on the recommendation of DPC a tih miau vang hian DPC hi kan thu lohna kan hre lo a, chu leh sorkar lam hian kan hotute lam hian advertisement te a phut a, kum tam tak kum 18 liam ta mi kha khawi advertisement nge kan hai chhuah tawng kha kha tih ngaihna kan tan chuan a awm lo, kha lam kha chu a file kha chu sorkarin a vawng tha turah kan ngai a, a lo vawng tha lo ni chuan kan hriat phak bak a ni. Chu leh tun tumah hianin ah heti taka senior min han thlau thla hi a na kan ti a enge in injustice niin kan hria ber a nihna takah chuan NHM staff bik hi kan sawi anga kan hah ve em em a. Heti khawp hian hripui len lai zawng zawng pawh thei tawp lo chhuahtu kan ni a, chawlh pawh lak a awi lo. Department dang zawng zawng hnathawk thei lo an awm lai pawn keini Health Department hnuaia NHM ho hi chawlh lak pawh thei lo khawpin nuam sam lo chung chungin khum beka kan na ni lo chuanin chawlh pawh min phalsak lo a ni. Chuti khawpa kan lo thawh ve na a ni a, dam sam lo chung chung pawn duty Vaccine pe Covid vaccine pe te sample la te leh chi hrang hrangin kan thawk kual a, chuti chung chuanin duhsakna reng leh eng nge hmangaih zuina reng hi kan dawng lo a, nia ka hriat ber chu hripui len lai chuanin khuangchera kan nia hripui len tawh lo chinah chuan kan ni leh thin si lo hi a na kan ti a ni. Kan kum a over sen anga tih ngaihna awm lo re re kan tan chuan dil turin kan kum in a pha tawh lo a, kan thiamna pawh a lo hlui ve tawh i ti mai ang. Thingtlanga rei tak awm na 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 chu hmunpui a awm angin kan update lo a, kan thluak te lo chawl a, kan news hriat te engkim hi a inang thei tawh lo khawpui nen a bikin thingtlanga kan awm rei tawh a, kan inkhung a zo tawh a, kan hna chiah kan buaipui a, thil dang kan ngaihtuah thei thei tawh lo a ni, a nihna takah chuan chuvangin hna dang han ti leh turin kan kum a over chho tawh nen a tih ngaihna a awm lo. Ka hming chu Manluni a nia, ih RCS hnuaiah khan hun rei tak ka thawk tawh a mahse ih gift ka neih vang khan sanghnih pasarih khan kan ka lut leh ah chuan tun thlengin ka la thawk a chuan keimah tein ka thawk a ka thawhpui pa in sanghnih 12 kha min boral san a chuan umm tuna a hnanghet lak turah hian ih ka inbeisei ve em em a mahse hei sorkar in a an tih dan hi chu nge min ngaihthah lutuk hian ka hria a ka rilru in a a engmah ni lo mai la tuna council meeting ah te pawh khan engmah sawi thiam lo mai kal ve hrim hrim la tih tih te kha ka rilru am a chuan ka rawn kal a chuan ih kan tuna thlalak tur hi chu ih kan duh thu si a sam miah lo a ni a entir keini chu hei tar lam kan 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 pan tawh a ni maw kumah pawh kan upa tawh a seniority ah phei chuan kei phei chu pakhatna ka ka nia maw chuvangin tuna hmalak tur hi chu an tih dan hi chu ka duh lo lutuk a ni ih ih nupui eng nge fate kan chawm ve a hlawh tlem te nen maw fate school kal nen kan hlawh lak lah kan la tha lo bawk si nen maw harsat takin fate kan chawm ve a ni. Zirna kan duh kan duh avangin chuvangin tuna an lak turah hian seniority a ih sawmnga tal min la in min min lak luh a chuan ih a dang kha chu seniority ang bawkin kal zel sela ka duh a ni. 18 sawmkua 20 ang 30 eh kum 20 leh tih vel chu ka thawk tawh. Ah kum 50 ka tling dawn. Dil ngaihna awm tawh lo a. Ka hming chu Lalhmangaih i ni a, health worker ka ni a, tunah hian Dawrpui clinic ah ka thawk mek a ni. Tunah hian health worker hi ih kum 18 kan service tawh a, kan that lai hun zawng zawng kan lo hmang ral ve tawh a, ih tunah hianin ih hna dang hmun dang a tha zawk zawng dawn ila hun tumah kan nei tawh lo a, a senior ho phei hi chuanin health department tan hian kan that lai hun zawng zawng hi kan lo hmang ve a ih covid vang lai ih mi ina covid hlau a pawn pawh an chhuah ngam loh laiin mahni in lum pawh luah lohin thenawm khawveng te zawng zawng pawhin a min hlauh khawpin kan lo thawk ve a theih patawpin kan lo chhuah ve a tun hunah hianin health worker hna lak hi a khat em em a tunah hei za lak tur tiin ih a lo ni a chutah chuanin keini a lo thawk sa te hianin a zawng zawng a seniority hi kan beisei a ni lo a phut pawh kan phut ngam lo a amaherawh chu ih a percent eng emaw zat hi chang ve thei ila ih tih hi kan lo beisei a kan lo thlir ve em em laiin tun hunah hianin a fresh vek a lak turin Thu a lo awm leh tak si ah hian kan rilru hi a mang ang a, kan beidawng a. Tun hunah hianin service pawh kan ngah tawh lo a, ih kan tan hianin kawng hi a bo lutuk a. Tun department tunah hianin sorkar hianin a duh chuan a ti thei a, a duh a duh leh duh loh ah a innghat a. Chuvang chuanin kan harsatna te hi sorkar hianin min lo ngaihtuah that sak leh se tih hi kan duh thusam a ni. Hei leh tunah hian sorkar hian nu hlawl dawn ni ta la, kum engzat nge service Kum 10. Chu chu maw sawi ka duh chu maw sorkarin a thlir dan chuanin ih fresh blood hi an thiam an ti an duh. Mahse, keimahni department kalphung ngawr ngawrah hi chuanin tuna written leh interview ah pha lo mah ila, department chhunga kan hna ber tur kan medical hna ah hi chuanin tuna training chhuak la thawk lo hian kan nel pawn ek dawn lo. Kan experience hi a hlu lutuk a, chuvang chuan hei hi sorkar pawn lo hria se ka ti. A thawk tawh tena experience kan nei tawh, kan lo training tawh na tam tak hi cheng tam tak man a ni. A thawk lo tena an la hriat loh te, an la experience lo a hi, kan experience tawh hi a turu lutuk a. Hei hi sorkar hianin ih interview leh written test a ti tha ringawt loin khami keimahni experience pawimawh zia hi lo hre ve se tih hi ka duh. Kum tam tak chhunga in experience chu kan ni sela covid chhunga in experience Aw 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 covid vaccine ah ringawt pawh mi engzat nge kan chiu ni khatah ni khatah mi pakhatin mi zahnih chuang te kan chiu ania covid lai khan syringe kan draw na ringawt ah pawh kan kut hmawr a duh pawp pawp a ti khawp khan maw ih zanah dar kua dar sawmah mahni in te kan thleng thei nia kan zing chhuak kha covid vaccine mamawhna nasa si a chutah ih a covid vei enkawlna lamah kan lo thawk nasa bawk a thenawm khawveng te thleng pawhin a min hlauh khawpin kan thawk ve nia maw mahni kha kan in ih surrender ve chiang lutuk a khang lai te khan khang zawng zawng te kha tunah hianin ih min min hriat sak let ve se kan duh khawp mai. Ka hming chu Lalthawmmawia a ni a, tunah hian Saichal atangin ka rawn kal a, ih niminah ka rawn hei kan hruaitute tawiawmin niminah council council meeting nei a ni a tun sorkar ina sorkar thar ina mipui sorkarin he worker post za a hnawh khah turah hian ih vawi tam tak. Contract a hun rei tak lo thawk tawh te min dah nghet ve tawh ro tia kan lo nawr ve thin na chu ih engah mah ngai lovin tunah hian direct recruitment turin a ti a ih keini ang kum 20 dawn tho lo service tawh tan chuanin ih hnawl leh tur tho kan ni a Congress ministry ah 2017 ah khan hnawl kan lo ni tawh a. Khami pawh khan ih a hrehawm khawp mai a zankhuain ih rilru nain kan awm tawh a ih tunah hian kan nawn leh dawn a ni a ih 2017 hna lak a kan tling lo ih hnawl kan han ni contract a thawk lai kan han ni kan han hnawl kan ni kan rilru na lutuk khan tuna kan CM ni ta hi kan hmu a. Ih kan sorkar hunah chuan keini chuan za za seniority in kan la ang min ti a marawh chu hei tunah an rawn sorkar hnuaiah ngei mai ih direct recruit tur chuan an han ti leh ta ngat a ih keini ho chu dan lo a lak tiin min han chhuah leh ta a hei hi kan rilru na em em a ih hruaitute kan nei ve a hruaituten niminah council meeting neiin ah district aiawh district in aiawh te niminah an kal khawm tawh a an rorel ah chuan ih kan lungawi lohna te lan tirin CM Bangla gate bulah kawtah a tualah ih i thu khawm ve ang u an ti a kan lungawi lohna lan tirin ih keipawh district aiawh chu ka ni miah lo amaherawh chu ih kan hruaitute tawiawmin tukin zing dar nga ah mahni khua chhuahsanin ih Aizawl ka rawn pan a ni a tun dar 11 bawr vel khan kan thiante ka rawn fin ve thei hram a ih kan rilru hi a na em em mai a ih dan anga tuna an dan siam ang an tih chuan hnawl leh tur tho kan ni a kan that lai hun zawng zawng sorkar tan kan lo ti tawh a. Ih kan tha leh zung kan ngaihtuahna zawng zawng tunah hian ih kan kul cho tawh a ni kan thluak hi chawl tawh a ih exam hi chu han inziak tling ve leh hram mah ila interview ah hnawl leh tur tho tho kan ni a chuvangin he hna lak tur hi kan duh loh lantir nan tunah hian ih kan han thu khawm a ni a ih eizawnna turin health worker kan lo thlang ve tawh a. Ih kan eizawnna tur bera kan kan ta kan ta ve tur ngawih ngawih kan ngaih ih mi thar ih hnenah hlan a nih zel si chuan keini chu hnawl rengin kan awm dawn a ih kan service hun chhung zawng hi contract in hlawh tlem tein thiante thawh zat eh thiante ih pension lawmman an dawn zat pawh. hlawh pha lovin tun hun thlengin kan la ti ve bek bek a ni a, ih sorkar hianin ih nghei lo ah rilṭam lovin min siam a ni mai a, ih chaw hrehawm leh tui hrehawm min pe hi ni ber mai hian a hriat a, chu chu tunah hian kan hlawhtling emaw hlawhtling lo emaw ih kan lungawi lohna kan lantir ve hi ih kan tih tur kan tih ve theih tawk a ni a, dan ang taka sorkarin a kal chuan a kalpui a kal tlangpui luih chuan keini hi chu ih tap leh mai tur kan ni tih kha kan sawi duh a ni e.